Tukin chu chanchin thar bengver tak tak panga kan ngaithla leh dawn a ni. Pakhatna, Coronavirus chi thar a hlauhawm. South Africa rama an hmuh chhuah Covid 19 natna thlentu Sars-Cov 2 chi thar chu khawvel hmun dangah pawh a darh nasa leh hle tawh a. He Covid chi thar hi coronavirus kan hriat dangte aia inkaichhawn awlsam zawk. Vaccine hmanga mihring taksa inhumhimna pawh awlsam taka paltlang thei tur nia hriat a ni. National Institute for Communicable Diseases, NICD, leh KwaZulu-Natal Research Innovation and Sequencing Platform, KRISP, South Africa a scientist te chuan he Covid chi thar hi C1.2 tiin a hming an vuah a. Kumin May thla khan South Africa ah hmu chhuakin tunah hian China, Congo, Mauritius, England, New Zealand, Portugal leh Switzerland ah te he virus chi thar hi an hmu chhuak leh tawh a ni. Tuna an zir chian chinah chuan tuna Covid virus chi thar C1.2 hi a hmaa Covid virus chi thar an hmuh chhuah C1 atanga insiam danglam a ni a. Covid virus insiam danglam hmuh chhuah tawh Variants of Concern, VOC, leh Variants of Interest, VOI, te aiin C1.2 hi a insiam danglam nasa an ti a ni. Tunah hian he C1.2 virus chi thar hi South Africa leh khawvel ram hrang hrangah Covid 19 natna thlen leh mektu hi ni deuh berin an sawi a. He virus chi thar hi kum khat chhungin vawi 41 vel insiam danglam kual thei tur niin an sawi a. Tuna khawvel hmun tam bera Covid hri leng mek ai hian a let hnih velin a insiam danglam chak zawk an ti. Virologist Upasana Ray chuan Kum 2015 a Wuhan, China a Covid virus original an hmuh chhuah ai kha chuan a danglam chiang tawh hle niin a sawi a. Inkai a awlsam a, a insiam danglam chak em avangin vaccine tan dan a harsa tawh dawn a, a vaccine siam leh pawh thil harsa tak a ni ang, a ti a. Ray hi CSIR, Indian Institute of Chemical Biology, Kolkata a scientist niin, He hri thar kan dan chah theih dan ber chu a invenna kan hriat sa, mask vuah, kut silfai, midang hlata awm te kha a hma aia nasa zawka zawm a ni mai, a ti. He Covid virus chi thar hian vaccine in mihring taksa a hri dotu a zuk siam te kha a bum leh thei dawn niin an hria a ni. Pahnihna, Al-Qaeda hruaitu Afghanistan-ah a kir leh. Amin ul Haq, Afghanistan rama Al Qaeda hruaitu langsar ber zing ami chu thawhtanni August ni 30 khan Afghanistan rama Nangarhar province-ah a kir leh. Amin ul Haq hi Al Qaeda hotupa Osama bin Laden-a bula awm thin a ni a. Kum 2011-a Pakistan ram Abbottabad-a an thah tak Bin Laden kha Tora Bora-a awm lai 1980 chho velah khan a vengtu a ni thin a. Hetia Taliban ten Afghanistan-a ro an rel ve leh a, Afghanistan rama a kir leh hian ngaihven a hlawh hle a ni. Pathumna, Covid 19 hri vangin silai vanga thihna a tam. Covid 19 hripui len chhungin khawvel hmun hrang hrangah silai vanga naupang thihna a thleng hnem an ti. Nikum March thla atanga December thla inkar Covid 19 hripui len lai khan kum 2019 March leh December thla inkar chhung nena khaikhinin silaia inkah palh avanga naupang thihna hi 131 zetin a thleng tam zawk niin an sawi. Kum 2011 atanga hetiang lam zirtu Everytown chuan he report hi siamin Not an Accident Index an siam a. Nikum March leh December thla inkar chhung khan silai hmanga naupang inkah palhna hi vawi 2070 chuang a thleng a. Hemi avang hian naupang 756 an thi a, hliam tuar 1300 chuang an awm an ti a. Kuminah hian hetiang thil thleng hi nikum aia a tam an rin thu an la sawi bawk. A chhan pawh kumin kum chanve chhung hian kum sarih liam ta chhunga silaia naupang inkah palhna hi a thleng hnem ber an ti a ni. Kum 2020 khan silai hralh hi a hma kum aiin 164 zetin a sang zawk a. Kum 2015 khan khawvel pumah silai a mu awm kalna ina awm naupang hi maktaduaih li leh point paruk vel angin an chhut a. Kumin hian makduaih nga leh point pali niin an chhut thung a, a sang chho viau a ni. Silai hmanga inkah palhna thleng sawma pasarih hi ina thil thleng a ni a, kar tawp lamah a thleng hnem ber an ti bawk a. Kum 2020 March thla atanga khawvel puma Covid 19 hripui a len hnu khan naupangte hi inah an awm tam em em a, hetianga intihpalhna hi a thleng hnem leh zual lo thei lo a ni. Kum ruk chhung an zir chian tawhah kum 14 leh 17 inkar te chu inkap palh hnem ber an ni a, a dawttu erawh chu kum nga hnuai lam an ni daih thung. Palina, China-ah naupang game khelh hun siam danglam a ni. China ram thuneitute chuan kum 18 aia naupang ten game an khelh hun tur an bituk sak a, kar khatah darkar thum aia tam khelh an phal lo va. Zirtawpni, inrinni leh chawlhni zanah Dariat atanga darkaw inkar darkar khat chiah chiah khelh phalsak an ni. China sorkarin kum 18 aia naupangte game khelh hun a bituk sak thu hi South China Morning Post chuan a ziak a. He bituk thar an tihchhuah hma hian China ram naupangte chu nikhatah darkar khat leh a chanve game an khelh phalsak a ni a. Tunah hian an rawn ti tlem leh ta a ni. Hetianga sorkar thupek hi China ram gaming company lian pahnih Tencent leh NetEase te chuan an keng kawh dawn a. Online game khel thin te chu an hming dik tak hmang lo chuan khelh phalsak an ni dawn lo va. China sorkar hnuaia din Anti-Addiction Program a thuneitu ten an lo enfiah reng bawk dawn a. China sorkar chuan an ram naupang ten gaming ngawl an veina tih tawp a tum avanga hetiang ruahmanna thar hi siam a nih thu tarlan a ni bawk. World Health Organization chuan kum 2018 khan China ram leh khawvel hmun dangah pawh computer leh mobile phone hmanga game khelh at chilhna a ngawl veina hi thil tha lo tak a ni tih an lo sawi tawh a. Gaming ngawl veina hian mimal, chhungkua, khawtlang, zirna leh hnathawhna hrang hrangah harsatna a siam thei a, tihtawp a ngai a ni tih chu an thutlukna a lo ni tawh a. China chu he thu la thu tak ber ram niin kum engemaw zat chhung chu naupangin video games an atchilh loh nana hma la nasa ber ram a ni tawh a ni. Kum 2019 atang khan China sorkar chuan naupangten game an khelh hun tur bituk a siam tan a. Game an khelh pah a game chhunga an hman tur thil lei nana pawisa an hman tur zat pawh a bituk nghal bawk a. Online hmanga game khel duh te chu an hming dik taka an inziah luh a ngai bawk a ni. China hi khawvela gaming market lian ber a ni a. Tencent hi khawvela game company lian ber zinga mi niin League of Legends leh Valorant siamtu Riot Games leh Clash of Clans siamtu Supercell te hi an company hnuaia mi an ni a. Chu bakah chuan Fortnite leh Honor of Kings siamtu Epic Games company-ah pawh Tencent hian 40% share an nei bawk a. Kumin July thla atang khan Tencent chuan China ram sorkar duh danin naupang mobile phone hmanga online game khel turte chu an hmel ngei hmanga luh theihna facial scan feature an hman tir tawh a ni. Pangana, Afghanistan-ah Iran ram kalphung hman a ni dawn. Afghanistan-a roreltu Taliban te chuan an ram sorkar chu Iran ram politics kalphung anga hruai an tum niin sawi a ni a. An sorkar siam dan tur hi Kandahar-ah nili chhung lai sawi ho a ni tawh a. Chutah chuan Iran ram inawp dan chu an duh tlan ber a ni ta a. Sorkar thar hi puan thuai beisei a ni tawh a ni. DNA website in a tarlan danin Taliban te hian Iran ram sorkar kalphung angin Supreme Leader nei a, chumi hnuaiah chuan Supreme Council thuneihna sang tak nei awmin ram hruaina hna tak tak thawktu tur Prime Minister leh a hote an awm leh ang a, chu chu an kalphung atan an thlang a ni. Afghanistan ram Supreme Leader chu Taliban hotupa Hibatullah Akhundzada a ni ang a. A hnuaiah hian Supreme Council awmin Supreme Council-ah hian member 11 nge 72 awm ang tih an la sawi fel thei lo va. Supreme Leader hi Taliban ten an ram khawpui bera an puan Kandahar-ah a awm ang tih chu an thutlukna a ni tawh thung a ni. Ram rorelna hna tak tak thawktu atan Prime Minister hran leh Council of Minister te an awm ang a. Prime Minister atan hian Taliban pawl dintu zinga mi Mullah Baradar leh Mullah Omar-a fapa Mullah Yaqub te hming chu sawi rik mek a ni a. Mullah Omar hi kum 1966 a Islamic Emirates of Afghanistan, Taliban ten Afghanistan an sawi dan dintu niin 1980 chhova Soviet Union sipaite dona a an hruaitu a ni a. 9/11 thil thlen hnua US in Afghanistan a beih vak khan paihthlak a ni ta a ni. Hetih lai hian Taliban te hian 1964 kuma Afghan danpui khatih laia Afghan President Mohammed Daoud Khan hova an siam kha hman an tum niin sawi a ni bawk. Hetih laia buaina an neih mek chu Afghanistan ram chhunga Taliban te hian Afghanistan-a an hnam pahnih Hazaras leh Tajiks te chu sorkara telh ve an duh lo va. Chutih lai chuan Doha lama awm an hotu tam zawk chuan Afghanistan sorkarah heng hnam pahnih aiawh hi telh ve ngei an duh thung a ni. Court rorelna lamah chuan Mullah Hakim chu an hotu ber Chief Justice a ni dawn niin sawi a ni a, midang hming a lang lo. Hakim hi Mullah Omar zirtirtu ni thin niin tunah hian Qatar rama Taliban aiawha sorkar dawrtu ber a ni mek a ni.